Pathian thuchah ngaithla anga thlarau indona nizan lamah kan ngaithla tawh a, zaninah hian kan ngaihthlak chhunzawm dawn a ni. Lalte pakhatna bung 18, Lalte pakhatna bung 18 hmun hnih atangin ka rawn chhiar dawn a. Lalte pakhatna bung 18 chang 24 leh chang 36 atanga chang 38 zawin Pathian thunung leh thil ti thei chhiarin lo ngaithla ang. Tin, nangnin in Pathian hming chu lam ula, kei pawhin Lalpa hming ka lam ang a, tichuan mei a rawn chhangtu Pathian apiang chu Pathian ni rawh se, a ti a. Tin, mi zawng zawng chuan an chhang a, A dik alawm, an ti a. Tin, nangnin, a tih hi Baal puithiam 400 50 leh Asera puithiam 400, an zavaiin 850 an ni a. In Pathian hming chu lam ula, kei pawhin Lalpa hming ka lam ang a. Tichuan, meia rawn chhangtu Pathian apiang chu Pathian ni rawh se. Meia rawn chhangtu Pathian apiang chu Pathian ni rawh se. Bung 18 chang 36 atangin lo chhiar chhunzawm ang. Tin, tlai lam inthawi hun lai chuan heti hi a ni a, Zawlni Eliza chuan a va pan hnai a, Aw Lalpa, Abrahama te, Isaka te, Israela te Pathian, nang hi Israel rama Pathian i nih leh kei hi i chhiahhlawh ka ni a, heng zawng zawng hi nangma thu ti ka ni. Vawiinah hian hre hlawm rawh se. Mi lo ngaihthlak sak la, heng mipuite hian nang Lalpa hi Pathian i ni a, an thinlung te i lam let tir leh ta a ni tih hi an lo hriat theih nan Aw Lalpa, mi lo ngaihthlak sak ang che, a ti a. Tichuan Lalpa nei chu a lo tla a, halral thil hlan te, Thing te, lung te, vaivut te chu a kang ral a, laih khuarna tui chu a hip kang ta vek a. Kan chhiar nawn leng e. Tin, tlai lam inthawi hun lai chuan heti hi a ni a, Zawlnei Eliza chuan a va pan hnai a, Aw Lalpa, Abrahama te, Isaka te, Israela te Pathian, Nang hi Israel rama Pathian i nih leh kei hi chhiahhlawh ka ni a, heng zawng zawng hi nangmah thu a ti ka nih vawiinah hian hre hlawm rawh se. Mi lo ngaihthlak sak la, heng mipuite hian nang Lalpa hi Pathian i ni a, an thinlung te i lam let tir leh ta a ni tih an lo hriat theih nan aw Lalpa, Mi lo ngaihthlak sak ang che ti a, tichuan Lalpa nei chu a lo tla a, halral thil hlan te, thing te, lung te, vaivut te chu a kang ral a, laih khuarna tui chu a hip kang ta vek a. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar tak te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Zaninah hian he indona hi sipai hote Lalpa indona a ni tih hi kan hriat thar leh a pawimawh khawp mai. He Zoram hi tunah hian sualah hian a tlu chhe mek a, a tlu chawp tawh a, ko hrang hrangin Kohhran pawhin thlarau-ah hmahruaitu a nihna luah zo tawh lovin ko hrang hrangin khawvel sawrkhar te thuhnuaiah kunin kan awm tan tawh a. Chutiang chuanin He Zoramah hian Lalpa hian a tana Eliza anga ding tur hi tun hun hunhungah hian a mamawh ta a ni. Ho naute u helaiah hian a context kan lo en lawk ang, enge context kan tih ve ziah hi kan sawi fiah lawk ang a. Helai thuthleng leh a hma thuthleng leh helaia Israel ram dinhmun An thlarau dinhmuna hi tarlan hmasak phawt loh chuan helai Karmel tlanga Eliza leh Baal puithiam 450 leh Asera puithiam 400 te inbeihna hi hriatthiam a har a ni. Chuvangin kan sawi hmasa anga hemi hmalam thu hi Lalte pakhatna bua helai thu kan hmuh hma hian Israel lal sual berte zinga Bible-ina a sawi. Lal Ahaba chu Israel lal a lo ni ta a. Tichuan Israel chu hmar lal ram a ni a, chu hmar lal ramah chuan kan hriat angin hnam sawm an bei a. Solomona chhiahhlawh Jeroboama hun atang khanin Israel lal ram kha a hrangin a lo ding tawh a ni. Tichuan Jeroboama chuan Pathian duh loh zawng tiin Israel fate chu milem biakna a hruai a. Bethel ah te khanin Pathian ina maicham siam tur a tih miah lo kha a siam a. Tah chuanin rawn inthawi ro Jerusalem a kal kher a ngai lo tiin Israel fate chu kawng dik loah hruai tan a ni. Kaunau teu hruaitu atang hian tam tak chu kan kal sual thin a ni tawh. Kawng dik kan zawh maw kan tih lai hian a dik lo kan zawh a ni tih hi kan hriat a va pawimawh tehlul em tiraw. Kohhran tak tak buaipui si lovin building te, sum lak luh dan te, kan project tih hlawhtlin ringawt hi tunlai Mizoram Kohhran kalphung a lo ni ta nih chu. Hei kei pawh Pathian khawiahna zarah TKP ah President ah te min an thlang leh a, chutiang chuan engemaw chen chutiang term chu lo chelhin TKP te pawh kan lo kai hruai a, Kohhran ah rawngbawltu ah min lo thlang bawk a, Mission ah chutiang bawkin Treasurer kum tam tak ka ni a, chutiang chuanin enge department hrang hrang ah KNP ah convener a zawnin kum engzat nge min thlan tawh a, a khawngaihna avangin Chuan Kohhran peng hrang hranga a kal phunga hi Lalpan min hmuh chian tir ve hian ka hria a. Chutah chuan dan ang hian kan kal tawh a. Kan committee a maw sum tuak nan TKP chuan kum tluanin activity kan nei a. Evangelism thlarau bo veina hi kan nei thei tawh lo va. Chuvangin chuta chutiang lampang buaipui tur chuan Evangelical Cell din te a lo ngai ta hial a ni. A van run thlak em te rawh. Nimahsela NGKP ah thupui te kan en chuanin enge kan thutiam chu mi bo te Krista hnenah hruai ka tum tlat ang. Aw kan sawi zut zut a ni te rawh. Chu chu kohhran dang te pawn min lo hrethiam ula kan kohhran zawn atang khan ka rawn sawi dawn a ni. Mi kohhran ah chuanin nangni pawn in hrethiang turah ka ngai. Tichuan Lalpan chu thalai hruaitu ah chuan min dah ta a, a tir atang reng a Thlarau Thianghlim in a min hrilh chu an kalphung hi ti danglam dawn lo a ti tawp mai a ni. Tah chuan Thlarau bo veina lamah te hruai tumin a hetah Chairman dinhmun atang te pawhin theihtawpin Lalpan a sawi tur min pek thin te a chang phei chuan ka tum lawk pawh ni lovin Lalpan min sawi tir a. Hei hi thalai te kan dinchhan ber, kan kohhran thalai te motto pawh ni lawm ni. Thlarau bo te Krista hnenah hruai ka tum tlat ang, mahse kan van tum ta si lo ve. Engatinge sum ringawt hi kum tir atangin a tawp thleng a kan buaipui tlat. Tum kan ṭhelh tawh. Hei chuan Kohhran Committee level ah te min an dah a, maw Kohhran ai chuanin a building kan buaipui a ni. Ka unau te u biakin mawi hi a pawi lo. Mahse maw a Kohhran a beram te ngaihthah thak khawp a, an thlarau dinhmun ngaihthah thak khawp a biakin building kan buaipui hian milem biakna kan lut tawh tih hi hria ang u. Zaninah hian a ni ti rawh nu ho te pawhin an fate an awm hman lo va, hetah chuti khati an ti an buaipui a, mi an rel zui leh nghal a, a Kohhran huang chhungah nu ho ah phei chuanin pawl leh pawl an awm phei chuan an in ei lo va, Kohhran thenkhatah phei chuanin BKHP inkhawm zanah te an ngeih loh zawngin a thu sawi dawn chuan biakin a thu tawh te pawn haw hmak hmak duh a ni awm e. A va rapthlak em tiro. Sual Setana hian Kohhran hi min luhchilh tawh tih hi engtikah nge kan hriat chhuang aw? KNP ah hian Lalpan min tel tir kan Wiener a min ruat kum chuan enge KNP ah hian min dahna chhan ka hre lo, naupang zingah rawngbâwl ka thiam lo ka ti a, ka experience a nasa lo a ni. Amaherawh chu chutah chuan Lalpan min lo dah chhan a chu a vawi khatna atang khan ka hmu nghal ta a. Chuan KNP hruaitute chuanin an an khawm a, tah chuanin a sweet hetia la a zam maw hetia ṭawn chuan hetia hmui ringawt a kut tel miah lova roll chhoh tur a ni a, sweet ka a barh lut hmasa ber ber kha a chak tur chu a ni ta a ni. Chutah chuanin Lalpan min hmuh tir a, phakar deuh te an lo awm a, la te khan lo ti tawi a maw an pawt chat a. A then chuan tihna chang an hre lo a, fair deuh khan a sei ang ang khan hotuten an pek angin an ti ve thung a. Naupang te te ah pawh khanin ver vek te kha Lalpan min hmuh tir a. Chung chu chung chauh loh pawh chu Lalpan thil min hmuh tir a. Maw kawng hrang hrangin naupang te te pawh naupang rilru thianghlim kan ti a kha a lo thianghlim loh ve theih zia kha Lalpan min hmuh tir chho ta a. A mak khawp mai kha mi vawi khat tumah khanin, E hei hi ni maw, Lalpan heta min dahna chhan tiin ka harh ta uar uar mai a ni. Ka unau te Setana ina min fan lohna lai hi a nei lo tih hi a lang chiang a ni tawh. Chu chu ka awmna kohhran ah chauh a ni a, nimahsela in kohhran hrang hrangah chu aia issue dang te pawh chu in nei ang. Zaninah hian ka sawi duh chu maw, Lalpa tana dai theu tur Lalpan a mamawh a ni. Lalpa tana nghet taka dinga Baal a puithiam te hmachhawn ngam, he milem biakna hmachhawn ngam, Zoram hi Lalpa hnena hruai leh tura Lalpa aiawha ding tur hi Lalpan a mamawh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. He Eliza hian tumah tih lawm a tum lo. He Eliza hi Lalpa zawlnei a ni. Zaninah hian zawlnei awmzia ka hrilhfiah ang che u. Zawlnei chu Pathianin a a thuchah, a ngaihdan, a duhdan puang chhuak tura mipuite zing atanga ama tana serh hran hriat a thih hi a ni. Chutiang chu a ni zawlnei chu. Chuvangin he zawlnei te hi thuthlung tharah pawhin kan la awm reng a, thuthlung hluiah pawh an awm a ni. Tichuan chu zawlnei te chuan an phuah chawp an sawi thei lo va. Zenenah pawh hian inhma ka rawn din hian ka duh zawng sawi tur a rawn ding ka ni lo va, lei leh van lal berin a sawi tur a min ti sawi tur a rawn ding ve mai ka ni. Chuvangin ngun takin ngaithla rawh. He Zoram hi maw tunah hianin milem biaknaah hianin kan tlu tawh a. Pathian Pathian ti si hian sum kan bia a ni tawh. Mi thenkhatin an inhrilh dan phei chuan Kohhran upa an nia mahse office lamah chuan officer sang te an ni a. Maw an ei ru maw an ei ru tih an hre chiang em em a chuvangin chung ei ru tena Pathian thu min hrilh chuan ka ei thei lo. A ngawi rawh kha kha chu ti lo mai teh ang. Lem chang lo mai teh ang. Business ti ila tawk. Aw, business ti ila tawk. Pathian thu sawi lo ang. A chhan chu maw, hetah eng emaw rawn kal dawn a, bill pass dawn chuan 5% ka share ti tlat. Mahse leh inkhawmna ah chuanin upa maw a fek fawn ber ang a va thu leh thei tho. Hetah nula ngaihbang chuang si lo. Mahni phei chu maw nula pakhat, nu pakhat hi a rawn lut a, a rawn tul lut a niang chu. Ka chhuak tep tawh a rawn lut si a tikhan kan han in kawm leh rih a, tah chuan a rawn puang ta pawp pawp mai a, vawiinah hian ka rawn kal ngei ngei a ngai a rawn ti a, e chutiang te ka tul ta chu ka tia ka chhuah tum pawh chu han khawtlai ta rih a, tah chuanin a rawn sawi ta pawp pawp a, an pa chu heti en mai chuan maw a zahawm hmel lutuk, mi pawn ih mipa ngai tak an ngai ang. Mahse la in kei a nupui hian a nihna ka hre si a, ti hian min nei reng chung si, min then chuang si lo hian maw hmei a nei reng. A rapthlak lutuk a ti. A sim thei lo a rawn ti tawp mai a ni. Min tawngtai pui teh a rawn ti nih chu a va han mang ang teh lul em. Maw chu chuan khawtlangah te kohhranah pawh nihna te a chelh a ni. Ronald Teuzaninah hian he lem chang nun hi milem biakna a ni tih hi ka sawi duh a nih chu. Krista ni lova sum leh pai betute, sum leh pai tan chuan an rinawmna pawh hralh hreh lo te, maw engkim mai hralh hreh lo hi kan tam em em tawh a. Nimahse chuti chung chuan maw biak bukah chuan kan rawn kal a, nalh takin kan inchei a, sual sim si lo hian maw biakin leh kohhran hin kawr a hmangin kan chhun i, Lalpa hian kan nihna a hai lo tih hi hria ang u. Chungte hnenah chuan zaninah hian ka sawi duh chu, Pathian hi tunge? Pathian i tih hi tunge? Tunge i biak? Tunge Lalpa i han tih ve thin? Kei hi chuan Bible a mi hi ni Lalpa ka tih chu. Chu Bible a mi ngei chu chibai ka bu ka ka bia a, chu Bible a Pathian ngei chu chibai ka bu ka ni tih hi zaninah hian ka puang duh a nih chu. Lalpa thlarau in zaninah hian kan hnena sawi mek hi beng nei chuan hre rawh se. Zaninah hian he thu hi kan zavai atan a ni a, Hmelma pa pawhin hei hi lo hre rawh se. A lam atang a rawngbâwl a duhzawng ti rutute Lalpan a tihmualpho hun a hnai ta. Helai hian Baal a puithiamte chuan ti ro, zing atangin Baal a khan biak be tan an au tan a ni. Eng en intihsiakna chu in hre vek. Ka sawi rawn a ngai lo, in vawi tam tak in ngaithla tawh he thuchah hi. Helai Bible chang phei chu lar pawl a niin hria. Chuan maicham an siam a, inthawina bawng an talh ve ve a, hranin maicham an siam a. Elisa pawhin Lalpa maicham chu a siam a, Israel hnam dahin lungsawm pahnih a dah a, a chungah chuan thing a tiang a, chumi chungah chuan inthawina sa chu a dah a. Tuin leh huh ro a ti a, a duh tawk lo a rawn lei leh ro a ti a. A vel chu lai khuar a, tui a khat vek khawpin aw tih palh ni lo tur khanin a lai a ni. Chutiang chuan Elisa chuan a maicham chu buatsaih a, inthawi nasa chu buatsaih a, lehlamah chuan Baala puithiamte pawhin an buatsaih a ni. Tichuan an kal a, Baala chuan a au ta a, zing atangin a ti, helai kan chhiar chuan an au a, chhun thlengin an au a, mahse lei thawm a awm lo. Sarilai hian ka sawi duh chu maw, i innghahna sum leh pai te, i innghahna i nihna te, i innghahna i in leh lo te hi innghahna tlak a la ni lo. A ni lo, a la chim dawn. Chumi hunah chuan tunge i biak ang? Tunge i Pathian dawn? Helai hian Israel mite chu Ahaba hnenah chuanin rawn hruai khawm vek rawh, tiin Elisa chuan thu a pe a. En rawh se, rawn kal rawh se, rawn pung khawm rawh se tih a ni. Zaninah hian kan innghahna Lalpa ni lo, Lalpa ni lo kan Pathian zawng zawng hi milem biakna a ni tih hria ang u. Efesi bung ngaah chuan duhamna hi milem biakna a ni a ti. Duhamna hi milem biakna a ni. Chuvangin chu milem biakna a tel zawng zawng te chu Lalpan a la ngaihtuah dawn a ni. Tichuan helaiah hian Baala puithiam te chuan an inzai a. A, Eliza chuan an ti el zui a, E, muthlu nia. Umm, a hre lo a niang, i lau ring tawk lo a niang, an ti a. A nasa leh zualin an inzai a, maw an inzai thi pheng phung a ni mahse langin Baal a rawn che lo. Zaninah hian he Zoramah ngei hian tunge Pathian nung betute hi Lalpan tarlanin a awm dawn a ti a ni. Chuvangin amah betute chuan a ropuina hi kan hmu dawn. Nimahselangin amah dotute tan chuanin thihna a rawn thleng dawn a ni. Heng Baal puithiam zali 50 te leh Asera betu puithiam zali te kha a hnuah chuan kan hria a ni tawh. Pathianin mei a ama maicham Elisain a buatsaih a rawn chhan hnuah chuanin chung puithiamte chu an enge an tihlum ta a nih kha khandaiin. Zaninah hian he indona nasa tak kan rama tuna pawh lo thleng mek a hi Pathian leh hmelma pa indona a ni a. Setana rawngbawltute leh Lalpa rawngbawltute indona a ni a. Chu chu kohhran tinah thleng mek. Thlarau hruai awmte chu maw tute nge ti duh dahin hria em? RSS a ni lo. ISIS a ni lo. Kohhran mite thoin an ti duh da a ni. Khawi aṭangin nge Zoramah hian tih duh dan a awm lo te han ti thla rawk zel a. Thlarau thianghlim hruai awm te hi tih duh dahin an awm em? Awm chiang e. Khawi aṭangin nge beihna an tawk? An chhungte ngei aṭangin, an thiante ngei aṭangin, an kohhran member puite ngei aṭang hianin an dawng tlat mai ni tawh. Thlarau hruai ni vek ila engati nge he tih duh dan hi awm ang? Kan ni lo tih hi a chiang ni mai lo a mi tawh lo. Dan ang mai mai rawng pawl hi a tam a tam zawk kan ni tawh. Dan angin kan inkhawm a, dan angin maw hei tunah hi ka naute zing angi mi ngei pawh hian a sawi alawm. Ka va thu ve thin a, tlarhnung berah ka thu a, inkhawm ban veleh ka chhuak a, rilru pakhat mah ka pe lo. A hming chuan ka va inkhawm ve thlap. Nimahsela in nun tak nei lovin chutiang chu eng eng zat tak awm ang emaw Zoram dung leh vangah hian hei tunah kan inkhawm thei tan leh tawh. Eng za nge kan zingah hian awm ang? Ka unau tel zaninah hian Lalpan takna duh tih hi hria ang u. A hming lama piangin sual kalsan rawh se tih a sin. Timothea thawn hnih, bung hnih, chang 19 chuan he thu hi an ziak. Pathian lungphum nghet chu a la ding reng a, he chhinchhiahna hi a nei a, Lalpa hming lama piang chuan sual kalsan rawh se. A va pawimawh em tiraw? Lalpa, Lalpa ti si a sual sim lo chu maw? Pathianin rorel a nia hian ka hre ngai lo a cheu tiin ka la chhang ang a ti asin. Matha dung sarih chang 21 thla kha chhiat rawh. Chu an zaninah hian Lalpa ni hriat kan nih dawn chuan Pathianin a leng dun kan nih chuan haw u, kan kut te sil fai ila, thil bawlhhlawh reng reng dek tawh suh, kut tling lo a sum lak lui china kha sim nghal rawh. Inngaih leh ui re i china kha sim nghal rawh. Bansan nghal rawh. Tu lamah ngei ṭan dawn zaninah hian Lalpan ramri a kham ṭan tawh a nia aw. Lalpan ramri a kham tawh a nia aw. A lama ṭang chu maw a tan hianin an nasa telh telh dawn. Nimahsela eng maw amah dotute pawh Setana lamah hian an ṭang a ni tih hi a lang chiang telh telh dawn. Chu ramri chu thlarauah Lalpan a kham a ni. Hmuh theih ramri a ni lo ve. Amah tate leh amah dotute kel leh beram ang khan Lalpan a ti hrang tan tawh e. Chuvangin zaninah hian tu lamah nge i then dawn? A beramte zingah hian i tel ve dawn em? I tel dawn a nih chuan maw a thianghlim angin nang pawh i thianghlim a ngai nia aw. Nang niin thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a, a tih kha. Zaninah hian amah thianghlim anga kan thianghlim si loh chuanin inpawlna reng reng kan nei dawn lo tih hi chiang ang u. Inpawlna reng reng kan nei lo. Thimawm siin amah ka pawn min a tih chuan Bible chuan chu mi chu dawthei a ni a, thutak pawh amah awm lo a ti hmiah. Amah chu engah a awm angin keini pawh eng a awm kan nih erawh chuan kan inpawl tlang a ti. Pathian nena leng dun tur chuanin a huat zawng sual hi kan huisan a ngai. Kan hrim a ngai. Chu rilaiah hian Elisa pawhin tu lamah nge tunge Pathian? Aw, Lalpa hi Pathian a nih chuanin a lamah tang rawh u. Baal hi Pathian a nih chuan be law law rawh u ti a ni. Zaninah hian chu chu ka zawt duh che Lalpa aiawhin. Sum hi a nih leh inngahna tan i hmang tak tak dawn a nih chuanin Pathian hi be lo law law la, sum hi Pathian law law rawh. Vai ho chuan maw sum hi an be law law mai sin. Lakshmi an tia Hindu ho chuanin aw hausakna Pathian nu a ni a, hausak an duh chuan an pe tlut tlut a, an pe tlut tlut a, a hnen an tawngtai mai alawm, ti ve mai rawh. A ni lo ami? Lalpa ai chuan sum i duh a ni lo ami? A nih chuan kal law law rawh. A nih loh chuan Lalpa rawng i bawl dawn a nih chuanin zaninah hian thu lo ti fel ang che. Tu rawng nge i bawl dawn? A chhan chu Lalpan chawhpawlh nun a duh lo. Laodikei Kohhran hnena Lal Isua thuchah chu eng nge ni? I lum lo a, i vaw hek lo vangin ka kata ka chhak chhuak dawn a che ti. Ringtu inti ve si a, ringtu anga nung si lo. Lal Isua hming lam lam si a sual sim chuang si lo ho hian maw Lalpa hming an ti chhia a pakhatna a hming thianghlim an ti hliau a, a dawt leh ah chuan maw Lalpa luak an ti chhuak. Chawhpawlh nun hi Lalpa luak ti chhuak nun a nih chu. Chuvangin lo ni kei Kohhran hnena Lalpa vaukhana aw hi lo ngaithla teh, thupuan bung thum lo chhiar ang che. Tah chuan Lal Isua chuan i lum lo a heuh vawh hek lo vangin ka ta ka chhak chhuak dawn a che ti a, a la chhak chhuak lo tihna a nih chu. Khawngaih a hun a la pe. Mahse i sim lo chuan ka chhak chhuak dawn a che, Lalpan a chhak chhuak tawh hi a dawlh leh ngai lo. Lo hre rawh aw chu chu. Chuan Zoram tunah hian Lalpa ena warning a pek mek che hi lo ngaithla la, sim la hawi kir ang che. Chuti lo chu Lalpan khan daiin a ti boral dan ang che. A lama hawi te, sim a hawi kir te chu Pathianin an hnenah hian a rawn inpuang dawn a ni. A Pathian zia, a ropui zia, engkim ti theitu a nih zia hi he Lalte bu-ah pawh hian chiang taka tarlan a ni. Karmel tlangah khan Lalpan meiin a chhang a, maw? Haral thil hlan bawngpa chauh ni lovin an chhuanna thing nen, chu mai pawh ni lova chumi zawng zawng chuanna lung nen lam chuan leh a chhe vela tui zawng zawng nen chuanin mei khan a kang fai vek ngaihtuah teh thing te chu kan la hrethiam tiraw? Meiin thing a kang fai nih chuan a kal hrethiam mahse a sat a sat zia chu maw he mei hi lung nen lam khanin a kang ral vek. A ropuiin a van rap thlak em. Mei a chhangtu chu Lalpa ni rawh se tih kha ni reng a. Lalpa chuan a chhang a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Helai hian thil dang leh ka sawi duh. Setana pawh hian maw van atangin mei hi a ko thla ve thei a nia aw. Thupuan mung 13 chhiar rawh. Zawl nei der chuan van atangin mei a la au thla dawn, chumi avang chuan mi tam tak a bum dawn. Eliza angin emaw an ti eng a, Lalpa zawl nei tak emaw an ti eng a, mahse langin a derin Setana thil tih theih neiin chu chu ti ve dawn. Engati nge a nih le? Chu chu a tih theih si chuan tin Joba buah pawh kan hmu a, Joba ran rual te tiboral tur khan van atangin mei a rawn tla. Mahse, a report tu chhiahhlawh kha chuan Lalpa tih angin a report a, amaherawhchu Lalpa leh Setana inbiaknaah chuan Joba khawih tura thuneihna petu leh phalna petu chu Lalpa a ni. Amaherawhchu khawihtu chu Setana a ni. Chuvangin kha mei kha Lalpa ni lovin Satan atanga rawn chhuak a ni a, chu chuanin khang kha a kang ta a nih kha. Tichuan chu indona chu a rawn thleng ta a ni. Ka unaute enga tinge helaiah hian Baal kha chet thei mi a lo? Maw? Lalpa'n chet a phal lo, chu chu a ni mai. Lei leh van lal ber hian a hunah chuan a ropui zia leh a Pathian zia hi a rawn puang chhuak thin a. Amah atanga chhuak ni lo leh a Pathianna rawn cho tur ang zawng chuanin Lalpa hmaah hian thawh chi ni lo tih hi a van chiang em tiraw? Tichuan Baal a puithiamte tawpna chu kan hria a, khan daih tih hlumin an awm ta a ni. Zaninah hian Lalpa lama i tang a nih chuan Lalpa pawh i lamah tang dawn. Nimahsela i Lalpa hi do a nih chuan Pathianin a do ve dawn che. Chu chu lo hria ang che. He indona hi a indona a ni a, a Lalram hi Lalpa hian a thlen tir dawn a, a kohhran te hi min ti thianghlim tawh dawn. A chhawk tute zingah nge tel dawn? A tih thianghlim tute zingah. Chu chauh chu duhthlanna i nei. A ti thianghlim dawn che nih chuan ama tan a ti thianghlim ang che anga, i nuna bawlhhlawh la awm zawng zawng pawh kha a kher chhuak vek anga, a tleng fai ang che anga, thu takin a ti thianghlim ang che. Mahse sim duh lo a nih chuanin meidil hi i tan a siam a, a sat zia i hriat duh chuan heta mei rawn tla hi chhut rawh. Lung pawh vap a chan tir thei, lung pawh kang ral vek thei mei kha engti fak kau a sa nge niang aw? Chhut tawh mai rawh. Chuvangin zaninah hian Lalpa hi kan ral hmang mai a ni tih lo hria la. A zahngaihna chang tura bar a phar lai hian khawngaihna chang turin a hnenah lo kir ang che. Lalpan a ngaidam duh che, Lalpan a siam thar duh che, Lalpan a din thar duh che nimahselangin sual nen a ni lo va, sual simna nena i rawn pan a ngai. Lalpan a thuchah kan sawi tak te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen ka pa Shena Kharamandara Lalpa zah ngaihna kan dil e. Zaninah hian Lalpa hmelma pa in naupang te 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 i pawi sawi nana rawn hmang ta ringawt mai kha pawi kan ti a, an tan i khawngaihna ka rawn dil sak e. Lalpa zaninah hian he thuchah hi sawitu leh ngaithlatu tan malsawm ang che. Elisa leh Lalpa Baal a puithiamte inbeihnaah hian ringtuten tu lam nge kan ṭan dawn tih hi kan thlan ve a ngai ta. Israel-te chuan Pathian nung Jehova chu hre siin Baal-a chu Ahaba leh Jezebel-i kaihhruaina hnuaiah chuan an be ta daih a. A nui reh san che tichuan i zawl nei Elisa chu i aia ding turin Israel hmaah chuan Lalpa i tum ding ta a. Pathian i nih zia chu Israel fate zawng zawng mithmuah i rawn tarlang ang khan he Zoramah hian Pathian nung i ni tih hi rawn tarlang ang che. Hallelujah Amen. Tuma hai theih lovin Pathian nung chu i ni tih hi rawn tarlang ang che. Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin kan dil e.